Pathian Thu Thianghlim lo ngaithla ila. Bengchhi ula ka aw hi hre rawh u, ngaithla ula ka thusawi hi hre rawh u. Isaiah bung 28 chang 23 ah Pathian thu kan hmu a. Johana bung 14 chang 27 atangin ngaithla leh ila. Thlamuanna ka hnuchhiah a cheu, keima thlamuanna ka pe a cheu, khawvelin a pek angin ka pek loh cheu hi in thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau suh se. Lalpan a thuthianghlim mal min sawm sak rawh se. Amen. Tawngtai ang. Lalpa kan Pathian, i mite kan thlamuanna tur leh nangmah hnaia kan awm theihna tur te, thlarau lam malsawmna dawnga kan thinlung siam thara awm theihna tur tein i thu nangin min hrilh nawn leh la. Hre thei turin kan thinlung min ti harh la, Thlarau Thianghlimin min pawl ang che. Kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Le hei vawiinah hian thlamuanna leh duhsakna thuchah kan han sawi dawn a. Tunlai khawvel hri leng coronavirus Covid 19 ina khawvel nunphung kal laia nghawng buai dan te kan hria a. Khawvel nunphung kal lai hi a nghawng danglam nasa em em a ni. Mihring rilru leh taksa a tih retheih zia te rapthlak takin tunah hian khawvel a ti mang ang mek a ni. He natna hri leng ṭihbaiawm tak hi hlau lo turin infuih a ni emaw, tin hlau tura infuih emaw pawh thiam a har khawp mai a. Fimkhur rawh tih hi hlau rawh tihna a ni lo va, hlau suh tih hi Pathian ring suh tihna pawh a ni bawk hek lo a ni. He hri hi hlauhawm tak a ni. Fimkhur a tul em em a ni tih pawh mitinin kan hria a. Hlauh leh fimkhur avanga pumpelh theih hi khawvela mihring ten kan thil hmachhawnah hian a awm a. A thente erawh chu hlauh emaw fimkhur emaw avang pawha Pumpelh theih hauh loh thil tha lo a awm bawk a ni. Lal Isua khan hlau thin a zirtir te, thil tha lo tam tak awmna hmuna awm te hnenah hlau suh u tiin fuihna a sawi thin a. Hlau tur leh hlau loh tur a sawi chiang taka kan hmuh chu. Taksa ti hluma chu mi hnua engmah dang ti thei tawh lo te chu hlau suh ang che u. Amaherawh chu tunge in hlauh tur ka hrilh lawk ang che u. A ti hlum hnu pawha Gehenna a paih theihna thuneitu chu hlau rawh u. A ni ka hrilh a che u, amah mawlh chu hlau rawh u tiin Min hrilh a ni. Heta Isua'n hlauh tur a sawi hi Pathian a ni a. Hlau ni lovin fimkhur tur erawh chuan zirtirte kha vawi tam tak a fuih a. Kan Bible-ah fimkhurna thu a sawi hi kan hmu teuh a ni. He hri rapthlak tak mai leh ṭihbaiawm tak mai Khawvela leng mek lakah hian kan him theihna turin fimkhur a pawimawh em em a ni, fimkhur tur a ni. Pathian hnena tawngtaia himna dilin keimahni leh kan ram tan, khawvel tan kan fimkhur a ngai a, Pathian hnenah kan tawngtai a ni. Fing tak leh fim taka awm turin, inngaitlawm taka thuawiin, huaisen leh chhel taka Pathian rinna dik leh nghet taka neiin i fimkhur zel ang u. Hetiang nun hi Lalpa malsawm duhzawng nun a ni a, himna pawh a ni. Awle tunah hian hri hi engvangin nge lo len tih hi inzawt ta ila chhan thiam a har khawp mai. Isaia bung 28 chang 23 a kan ngaihthlak tak ang khan, Bengchhi ula ka aw hi hre rawh u, ngaithla ula ka thusawi hi hre rawh u tiin Pathian thu kan hmu a ni. Vawiinah hian kan khawvel chanchin hi bengchhia kan ngaihven a ngai a. Chutah chuan a tawk lo Pathian aw hre turin, enge Pathianin a sawi tih hre turin kan ngaihtuahna zawng zawng nen kan rilru kan sena kan hawi a tul a ni. He hri Covid 19 hi inkaichhawn awlsam tak leh thawk chak tak a ni a, hripui hlauhawm tak a ni. He hri hi engtin nge a lo awm a, a lo darh tak mai tih hi zawhna chhan hlei thei loh a awm. Mihring siam chhuah a ni emaw, a nih loh emaw thu pawh kan hre hlei thei lo a ni. A lo darh chhan pawh hi hriat chian har hle mai. Ti luihna a darh nge tih palh thil avanga lo darh tih te pawh kan hre lo a ni. Amaherawh chu Lal Isua Krista lo kal leh dawn a, amah ngeiin chhinchhiahna hun hnuhnunga thil lo thleng tur a sawi hrui te a leng dawn a ni tih hi kan hria a. Chu chu hun hnuhnunga hri lo leng tura a nih leh nih loh thuah hian inhnial buai a ngai lo, Lal Isua'n a sawi chu a lo thleng a ni. Pathian hmanrua a ni thei vek a ni tih pawh i hre ngam ang u. A lo chhuahna ram leh khua ten an tuar dan leh an beih dan te kim changin hre lo mah ilangin Hri a lo insiam danah a darh chhanah te puh tur. Tunah hian khawvelin kan zawng a ni. Amaherawh chu kan hre chhuak emaw, kan hre chhuak lo emaw, khawvel hun hnununga lo awm tur Lal Isuan a sawi chu a lo thleng mek zel a ni tih hi i pawm phawt mai ang u. Kan hlauh vang leh him duh vangin Kan mihring rilru dik tak he hri rapthlak tak leng hian a kai harh a ni. Thuin chuain hnialin mahni duhdan leh rindan kan sawi mur mur a, chung hun chu a ni. Rin thu sawi hun, thinurna leh huatna te a pun lun thei a. Tin, Lal Isuan a sawi ang ngeiin hun hnuhnunga thil lo thleng tur chu a lo thleng a nih avangin He hri hi a lo leng a ni mai tih hi kan rilruin kan pawm thiam chuan inbuatsaih dan a awm. Mihring siam chhuah lo ni ta se, tih luihna lo darh ni ta se, Lal Isua thusawi dikna a ti danglam chuang lo, hun hnuhnunga thil thleng tur hri leng a lo thleng a ni. Khawvel hnenah Lalpa a inpuang a ni. Aw Israel a thlah teh u, nasa taka in helsan tak lam chu hawi leh tawh rawh u, tiin Isaia bung 31 ah Pathian thu kan hmu a. He hrileng hi Lalpan a aw ngaithla tura khawvel a lam kan hawi leh theihna tura min hawi let tirna tura min kohna a ni ang. Pathianin rem a tih avangin he hri hi a leng a ni. Chuvangin hri len chhanah hian i buai lutuk lo vang u, a lo leng a, a leng mek a ni. Engtin nge kan hmachhawn ang tih i, engtil nge thil, eng thil nge lo thleng dawn tih te kan ngaihtuah a ngai. Hri leng hian eng thil nge a thlen tir tih hi han ngaihtuah leh ta ila. He hrileng mek rapthlak tak mai, ṭihbaiawm tak mai hian thihna a thlen a, manganna a thlen a, khawvel sawrkar ropui leh fing leh chak ber ber te pawh inveng him hman lovin a buai hlei hleiah an ṭang a ni. A ṭihbaiawmzia chu kan khawvel chanchin mek hian chiang takin Min hrilhfiah a ni. Khawvel ram ropui leh chak ber ber thlengin khawpui a reh thuap mai a. Mitinte hnathawh kal lai a chawl zo ta. Sakhaw tinte biangin a ruak a, mahni Pathian theuh kan au chur chur a ni. A darh tan phat atangin a hmachhawntute buaizia kan hria a, an phi li a. Khawvel hmasawnna sang tak avangin ram tin, hnam tin kan inkal pawh zung zung a, chuvang chuan khawvel hnam tin tunah hian a fanga a darh zel a ni. Khawvel a tibuai em em a ni tih kan hria a ni. A rawn inṭan na ram khawpui leh a chheh vel dang te a, a len vel dan te pawh zir tham ngaihtuah tham chu awm a ni. A ram khawpui ber chu a fihlim ni ten kan hria eng nge a chhan kan hre lo. Eng pawh ni se langin chung chu kan hriat theih bak ngaihtuahin awmzia a nei chuang lo va. Hripui len hun chu kan duh leh duh loh vang pawh ni lovin hun hnuhnunga thil thleng tur chuan vawiinah hian keini hi min rawn nang ching ta a ni ber mai. Tuna hri leng hian khawvel sorkar lian leh ropui te inpumkhatna nge indona a thlen tir ang tih hi ngaihtuah zui tham hriatthiam leh thei loh a awm a ni. Ram hrang leh ram hrang, hnam hrang leh hnam hrang te inkarah in unauna leh inpumkhatna tha nge a thlen anga inhuatna leh indona a thlen tir dawn tih hi a taka lo thlen hma loh chuan ngaihtuah thiam hlei thei loh thil a awm a ni. Mitin hi kan huat thu te a chhiat zual phah thei bawk a. Tin, mite awmdan leh thil tih avanga thinurna leh rilru natna te pawh nasa leh zualin min zawn tir thei. Chutiang rilru chu min siam sak thei bawk a ni. Buaina leh manganna a lo awm hian dawt leh thutak hriat hran hlei thei lo khawpin a inpawlh nawk nawk thin a. Thil tha leh himna duh avangin thu inchuhin mitin hian kan ngaihdan te nasa takin kan puang chhuak a ni. Mahni hmasialna pawh nasa zual thei tin khawvel hnam tin kan chi ai zo vek a ni tih hi vawiinah hian a taka hretute kan ni. Chutih lai erawh chuan a ngaihna hre mang lo. Mi harsa leh mi kilkhawr zawk a mi mi rethei te, mi mawl zawk te eng emaw zat pawh an awm thei ang tih kan ring a ni. Mihring rilru put hmang hi he hripui khawvela lo leng hian eng angin nge a thlak danglam dawn tih hi tuna hriatthiam mai theih loh. Amaherawh chu engtin nge mihring nun leh rilru put ze thlak dawn tih ngaihtuahna min siam a ni. Kan ramah hian inngaihsak tawnna te, inhmangaih tawnna te, inpumkhanna te, intanpui tawnna te leh fimkhurna thar te a thlen mek a, a lawmawm tak meuh meuh a ni. He thil lo thleng avang hian kan rilru put dan thu-ah pawh fimkhur taka Lalpa hnenah rilru thianghlim min neihtir rawh, thinlung ngil min pe rawh ti a kan dil hi a hun em em a ni. Awle dang leh ah chuan Pathian hnenah lawmthu i sawi ang u. A mak ti ru, he hri leng avanga kan mang an a, hri in nasa taka buaina min siam chhuah laia Pathian hnena lawmthu sawi chu Thil tih chi em mi tiin a ngaihtuah theih a ni. Amaherawhchu tunah hian kan himtlanna tura sorkar thuawiin mipui ti hian kan mawhphurhna hlen turin mawhphurhna pek hrang hrang te pawhin thahnem ngai takin thuawi takin he hri hi do tur leh he hri laka inveng tur hian theihpatawp kan chhuah a, kan thawm Kristian te, Mizo Kristian te thawm hi a ngaihnawmin a ropui a ni. He hrileng ah hian thil lawmna chhan tur kan neih pakhat chu he hrileng hi boruak a piang punga lo darh zung zung a ni lo tih hi a ni. Hetiang hri hi hun hnunungah Lalpan min pe a nih chuan a va lawmawm em ti ru. Boruakah piang zung zungin khawvel hi an luah khat pup pup mai sela, keini hi chu kan inveng zo hauh lovang, engzah nge ti tawh ang le? Chuvangin a hri leh a chanchin a len leh a darh dan kan ngaihtuah hian lawmthu sawina tur a awm. Pathian hnenah lawmthu i sawi ang u. Chanchin tha Luka ziak bung 21 chang 11 ah kan en chuan hri a len tur thu Lal Isuan a sawi kan hmu a. Hri hi hman atanga tunlai thlengin a leng a leng a hri pawh chi hrang tam tak a leng tawh a. Vawiinni ah pawh hri thar mak danglam tak a leng mek a ni. Tuna hri leng mek hi a liam anga hri dang enge a aia chak leh ṭih bai awm zawk a leng dawn nge pawh kan hrethiam lo. Amaherawh chu Lal Isua sawi aṭang chuan hri hi hun hnuhnungah a leng dawn, a leng zel dawn a ni tih chu kan hria. Hun hnuhnung lamah chuan mihring nun Ti ral ti thei hi chi tam tak a lo la chhuak dawn tih Bible atangin kan hre thei. Chung zinga vawi leh khata chhiat buaina lir nghing emaw, indopui emaw thleng lova hetiang ang inven hman lo thli thlai leh lo in enkawl hman hri a lo leng hi kan vanneih a Pathian hnenah lawmthu i sawi ang u. Heng zawng zawng te vang hian Pathian chu kan chungah a tha a ni tih kan hria. Lal Isua ngeiin a sawi kan hmuh chu a zirtir ten i lo kal leh dawn hunah hian leh khawvel tawp dawn hunah chhinchhiahna eng nge ni ang min hrilh rawh an ti a. Isuan tihdertute lakah fimkhur ro tihdertute an lo chhuak dawn. Tin, indo thuthang te in hria ang. Ṭam te tlang a lir te a nghing ang a, ama hming avanga tuarna te, thihna te hial a thleng dawn. Sual a pun dawn avangin mi tam tak hmangaihna a la dai dawn a ni tih te, tin zawl nei der te pawh an lo chhuak dawn a ni tih te kan hmu. Lal Isuan chu chu hun hnuhnunga thil thleng tur a sawi an ni. Tin, Isua vekin a sawi. Tunah hian engtin nge ni khawvel chanchin chipchiarin hre lo mai la mi tam tak mang angin kan awm. Chanchin tha Luka ziak bung 21 chang 26 ah chuan thlabar avang leh khawvel thil lo thleng tur chu ngaihtuah avangin mite an thi dang ang a ti a ni. He hri avang hian tute nge lungngaia thlaphang mang ang? A ai nasa zawk chhiatna a lo thlen hunah chuan mi tam tak an la thi dang dawn a ni tih kan hria a ni. Mihring fapa hma ding tlak a ruat kan nih theihna turin englai pawh a tawngtai a ngaihven tur a ni. He hun danglam leh mak tak hian kan inhmangaih tawnna te, in unauna te, in pumkhatna te a tihpun a, a kaihthawh mek thu kha kan sawi tawh a, a va lawmawm em? Pathian hnathawh a ni, Pathian hnenah lawmthu i sawi mawlh mawlh ang u. Heng hi Pathianin Amah kan hnaihna tura, Amah kan ngaihzualna tura a hnathawh na hmanrua a hmang a nih hi. Mi beidawng ten beiseina thar an lo nei a, Lalpa lam an hawi mek a ni. Belh tur awm chhun Lal Isuan pan zel a, vanduaina a keinin tuna kan ruat hi a hmangaihna lantirtu a nih hi mawle. Khawvel hi a mamawh dik tak Lalpan a hriattir mek a ni a. Hei hi Pathian hnen ata kan dil reng reng thin kha a ni. Lalpa khawvel nena inhriattir rawh tia Pathian mite tawngtaina chhanna a lo thleng ta a nih hi. Mi bawlhhlawhte tan thianghlimna, mi chaklote tan chakna, ringhlelte tan nghehna a thlen a ni. Pathian malsawmna a ni. Rawngbawltu tam takte beidawngin an kun tawh a. Beiseina thar he hun hian a rawn siam sak a, a va ropui tak em. Lalpa hnathawh kan hmuh leh kan hriat te avang hian mang ang thlaphanna hmun leh hun atang hian a hnenah lawmthusawina nen. Pathian hma i kun ang u. Lei leh vana thuneihna zawng zawng neitu Lal Isua kha kan ta a ni a, ani chu kan Lal a nih avangin lawmthu i sawi ang u. Engtin nge kan hmachhawn zel ang? He boruak rit tak hi Kristian ten engtin nge kan hmachhawn zel ang? Tunah hian he hri hian kan chenna ram nge a rawn duh chilh ta, a rawn thleng ta. He natna hi pumpelh duh leh tumin theih tawp chhuah pawhin bei mah ila kan vei thei tho a ni, he natna hi kan kai thei tho a ni. Tin, kan chhungte emaw, kan thian tha te emaw, kan thenawm hnai ami te pawhin he natna hri hi an kai thei. Pathian khawngaihna ven him avangin kan pumpelh thei bawk a ni. A chhe ber dawnin he hri hian keimah ngei ka chhungkua ngei min rawn luhchilh ta se la engtin nge ni ang le? He zawhna hi chhan a va pawimawh em? He hri avang hian thihna lui kawr chu dai mek lo ni ta ila khawiah nge kan kal zel ang? Engtin nge kan awm zel ang? Lal Isuan amah ringtute tan ram a buatsaih hi kan thleng ang em? Ram tha leh zual thleng turah kan inngai em? Thleng lo tur kan nih chuan thlamuanna tur chhan a awm reng reng lo. Lal Isuan ram a buatsaih amah ringtute tan ram a buatsaih hi thleng tur kan nih loh chuan vawiinah hian kan tan thlamuanna tur chhan a awm lo. Ten chu chauh chu a ni lo. Lal Isuan amah ringtute he khawvela kan awm laia thil hrehawm leh harsatna te, thil rapthlak te kan chungah lo thlen hun pawh a thlamuanna tura Thlarau Thianghlim ka hnuchhiau ka pe che u a tih hi Isua ringtute ta tur leh chan tur a ni a. Lal Isua kan rin loh chuan vawiinah hian Thlarau Thianghlim zara thlamuanna kan channa tur chan a awm lo tih pawh i hria ang u. He leia kan dam chhung ngei pawh hian amah ringtute kan nih loh chuan Thlarau Thianghlim zara thlamuanna kan chan vena tur chhan a awm lo a ni. He hri hi reiloteah a thi vek anga a ral vek dawn nge? Khawvelah hian a cham zui zel anga min chen chin anga min tibuai zui zel dawn tih pawh kan la hre thei lo a ni. Unaute u ngun takin inngaihtuah ila, kan dam chhunga Pathian Thlarau Thianghlim zara thlamuanna chang tur leh thih hnua chhandamna ropui tak chang turin tunah hian thil pakhat chiah tih tur kan nei, Isua Krista rin hi. A pawimawh lutuk. A nih leh inchhungin Lal Isua in ring em? Inchhungkuain Lal Isua in ring tawh em? In hlimpui em? Tunah hian Thlarau Thianghlim chenchilhna avangin thlamuanna in nei em? Thi huna vanramah kal vek turin tunah hian inchhungkua kha Khawngaihna Isua Krista zar a changtu in ni em? Philippi tan invengtu khan manganna thu tak a tawh khan hlau leh khur chungin Tirhko Paula leh Sila hnenah chuan, Pu te u, chhandam a awm turin enge ka tih tur? a ti a, ani chuan, Anni chuan, Lalpa Isua ring la tichuan chhandamin i awm ang, nang lei chhungte nen an ti a. Pathian an rin avangin ani chu a chhungte zawng zawng nen an hlim ta em em a ni tih an chanchin kan hmu zui a ni. A va ropui em tur u. Vawiinah hian Pathian rin avanga chhungkua kan hlim em em theihna turin Lalpan khawngaihna hun tha min siamsak a lam kan hawi leh theihna turin Thlarau Thianghlim thlamuanna chu he khawvel lungngaihṭahna hmunah hian a taka kan chan ngei theihna turin kan tan hun ṭha, amah kan rinna hun tur kawng min ruatsak a ni. Chhungkaw kima Lal Isua rin a hun ta. He leiah hian Thlarau Thianghlim thlamuanna changa kan hlim theih nan vanramah chhungkua kim taka kan kal theih nan chhungkua Pathian rin a hun ta a ni. Pathian avanga kan dinhmun, Pathian khawngaihna kan chan avanga kan dinhmun chawi kana awm hi a ropuina lawmawm lutuk a ni. Mi tam tak te hi finna leh hausakna te, nawmsip bawlna te avangin Pathian lak atangin kan bo tawh kha a ni a. Chuvangin ringtute an au thin, rawngbawltute thahnem ngai takin an au thin a nih kha. Pathian rin lohna sawichhiatna te leh Pathian a awm rin lohna ah mi tam tak hruaiin kan awm tawh a. Kan tih duh zawng leh chak zawng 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 te chu ti turin mahni thiam inchantirin kan zalenna hman tur a ni kan ti a kan hmang thin a ni. Kan mimal nun kawng Zawh kan duh zawng tak zawh tur hian khawvel dan tan chhanin theipa tawp chhuahin kan duhna lam lamah kan tan hum hum a ni. Khawvel mihringte sualna lam thlir chuan mihring a siam avang hian Pathian hi a inchhir nawn leh mai anga tih hlauhawm khawpin khawvel sualna hi a sosang a ni. Lalpa chuan leiah hian mihring sualzia chu nasa tak a ni tih leh an rilru suangtuah zia reng reng pawh sual hlir a ni tih a lo hria a. Tichuan, leiah hian mihring a lo siam tak avangin Lalpa chu a inchhir a, rilru nat nan a hman phah ta a ni. Mihring te, sa te, rannung te, chung leng sava te nen lam hian Ka lo siam tak avangin ka inchhir a ni, tiin Genesis bungruk ah khan kan hmu. Khawvel sorkar lian leh ropui ber ber te hian a chungnung zawk, a thil ti thei zawk nih kan duh a, khawvel thunun kan tum a, nasa takin chungnung zawk ni turin an intlansiak a, Pathian thu lamah lah kan hmuh phak ah pawh a ni. A ring fuh bik, a hre dik bik nih inchuh reng rengin kan lo buai sek bawk si. Mahni inchawimawina leh ropuina umin mi engemaw zat kan phili bawk a. Chutiang khawvel chu a ni, unaute u. Tunah hian khawvel sualna chuan Pathian thinurna chu a cho chhuak ta a ni mai lo maw tih hi ngaihtuahna a awm a ni. Kan Pathian chuan a lalna leh a chungnunna khawvel hnenah vawiinah hian a hriattir mek a ni hi. Mi hriatpui loh a ruk a, Lalpa duh loh zawng sual tih avanga Lalpa laka inthiam lohna leh rilru mang ang te tan pawh hun tha vawiinah hian a inher chhuak a ni. Ngaite u tun hi hun lawmawm chu a ni a, ngaite u tun hi chhandamna ni chu a ni. Tih hi Tirhkovin a sawi kha. Vawiin hi chhandamna ni hun tha, hun lawmawm a ni tih i hria ang u. Davida chu a ram chhungah term kum sarih chhung tla. Hmelma ten thla thum chhung an um a tlan bo tur te emaw, a ram chhung a ni thum hri len emaw thil pathum rapthlak tak tak ah duh thlang turin Pathian zawna in a hrilh a. Davida chuan thlan ngaihna a hre miah lo. Hei hi erawh chu a hria. Lalpa kutah tlawm takin tuk luhna chang a hria a ni. Hei hian vawinia zir tur min hnuchhiah kan mang an ni ah hian Lalpa kutah tlawm taka tuk luh a hun a ni. Heng mang anna hunah hian entawn tur min hnuchhiah a nih hi. Sorkar ropui zawk hruaitute meuh pawh ngaihdam dilin Pathian mah tawngtaiin, Khawvel sorkar ropui leh chungnung zawk te pawh an rum a nih hi. Chhungkaw tin kan eizawnna a buai a, mi rethei zawk te phei chu thi tur tho kan nih chuan India ram chanchin kan thlir chuan thi tur tho kan nih chuan tih a khawpui a khawi lai a maw tu hriat lo a thi ai chuan anmahni pian leh murna lam an pan a harsa chung chungin thi tur tho tho kan nih chuan an ti. Chung chu a thleng mek a ni. Awle chutiang karah chuan. Hei hi kan ngaihtuahna a awm. He hri leng hian chatuan boralna hmunah mi engzat nge a nawrh luh dawn tih hi an na lutuk. Engtin nge kan tih ang? Chung mite tan chuan Pathian khawngaihna a hnena an thil tawh mek manga Pathian chu inpuang tura kan dil mawlh mawlh a ngai a ni. He hri ṭihbaiawm tak hian Lal Isua hre lovin mi engzat nge a liam tir ang le? Engtikah emaw chuan keini pawh kan la thi dawn. He lei lungngaih thlaphan mangan leh rumna hmun a kan awm lai leh Thihna hlim kawr kan zawh mek lai hian a mite kalsan ve ngai lo Lal Isua'n min awmpui reng a ni tih hi theihnghilh lo vang u. Mitthi Lazara kai thotu phar hri chak leh ṭihbaiawm tak mai ina a ngam lo. Thipui, ruahpui leh tui fawn thunei taka ti tawptu Lal Isua Krista kha vawiinah hian kan hnenah a awm asin. A thil siamte hmanga a chakna leh thil tih theihna lantir thintu, tuipui luang lai chawlhtirtu Pathian thianghlim chu min hmangaihtu a la ni reng a, min ensan lova, vawiinah hian min thlir reng a, min kalsan ve ngai lo. Chuvang chuan thlamuang takin i awm ang u. Juda ten Jerusalem Zion an pan a, Kawngah ṭahna ruam an kal lai chuan rilṭam tuihal chavin an taksa a ngui rawih rawih a. Chutih lai chuan Jerusalem Zion Pathian chenna an pawlna hmun an han ngaihtuah a, ngaihtuahna ringawta Zion an thinlunga lo lan pawhin an taksa chakna siam tharin a awm a, an rilru ngui leh chau chu a lo harh a. Chakna tharin hmalam pan turin siam tharin an awm a ni. Vawiinah hian he hun pik takah hian Lalpa pawlin amah rinna thinlung thar nen amah hmaah kun ila, amah i pawl thar ang u. Chutichuan kan ringtu nun chau leh ngui hi siam tharin khawvel kan hma bakah hian Kan uphurna leh kan zamna zawng zawng ata chakna thar nen huaisen takin hmalam kan pan thei ang. Lal Isua chuan min awmpui reng a ni. Ngaite u kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang a tih kha. Juda lal Hezekia chu thih ngamin a dam loh lai khan Pathian nena a tawngtai a dil a, Pathianin a dilna a chhang a, a dam hi a ti sei a. Amaherawh chu Pathianin a A thiltiam awm dan tura a ruat kha a bawhchhia lo chapo tak avangin Pathian kut, Pathian thinur chu chungah a lo thleng leh a ni. Mahse, Lal Hezekia chuan a chapona te simin inchhirin inngaitawm in Pathian hma a tlu lut leh a, ngaihdamin a awm a, amah leh Jerusalem a mite chuan Pathian thinurna chu an tawk leh ta lo a ni tih kan hria. Kan dam chhung ni hma bakah hian Lal Isua nen zawite a kal dem dem turin vawilah hian inzir thar ang u. Psalm 51 chang khat atanga 12 ah kan hmuh chuan, Aw Pathian keimah ah hian thinlung thianghlim tak siam la, ka kaw chhungah hian thlarau dik tak siam thar leh ang che. I hnen ata hi mi paih bo suh la, i thlarau thianghlim hi mi lak sak suh ang che. I mi chhandam hlimna chu mi pe leh la, thlarau tih nuamin mi chelh tlat ang che. Thlarau tih nuamin mi chelh reng ang che tiin kan hmu a ni. Vawiinah hian hei hi keini pawn kan tawngtaina tur a ni ang. Kan ram mai pawh ni lovin khawvel hian Pathian Pathian duhzawng a kan nun theihna turin siam tharna kan mamawh em em a ni. Tunah hian keimahni ngei hi kan dinhmun leh kan nihna dik tak nen Lalpa hma i tlu lut ang u. Kan sual zep ru, kan mihringpuiten min hriatpui loh, Lalpan a hriat chian em em te avangin Lalpa hmaah ngaihdam dilin i kun ang u. Chronicles bung sarih chang 14 ah Ka hmingpu ka mite chuan inngaithlawm a tawngtai a, mi zawna an awm dan sualte an hawisan chuan van atangin ka lo ngaithla ang a, an ram chu ka tidam leh ang, a tih kha. Kan khawvel hi a damna turin, kan ram hi a damna turin, keimahni kan chhungkua ngei pawh hi kan damna turin inngaihtlawma sual simin a der a ni lo. Inngaihtlawma sual simna dik tak nen Lalpa hnenah i tlu lut ang u. Lalpa nena i tawngtai ang u. Tawngtai dan hmang lamah buai a ngai lo. Lalpan inngaihtlawm leh sual hawisan a duh a ni. Chu chu ni a phut ni. Sawi fel leh sawi thiam leh sawi tlawrah pawh a innghat lo. Lalpan thinlung a en zawk simna dik tak nen a hmaah kan inlan a tul a ni. Hun nununga thil thleng tur zinga mi lo thleng avang hian phawng lekin i buai lo vang u. Hun nunung chu Hun nunung chu a lo thleng mek a ni. Hun nununga hun nunhnung thu han sawi hian sawi uar a awl khawp mai a, fimkhur ngai em em a ni. Chutih rual erawh chuan Pathian thuin a sawi hun nunung a lo thleng tur kan sawi pawh sawi ho vek theihna dan a awm. Mihring rilruah hian chungah chuan fimkhur takin Pathian hnenah tawngtaiin finna i dil ang u. Khawvel hian Lal Isua lo kal lehna ni tin a nai deuh deuh zel a ni. Lal Isua lo kal leh dawn hnaih a hrehawmna leh lo thleng tur hi eng ang a hrehawm nge tih hi hriatthiam a har khawp mai a. Khawvel hri hlauhawm leh ṭihbaiawm tak tak a leng ang a, a langsar zual lo leng tawh tun maiah pawh min la ṭhut chilh. Tuna lar tak Covid 19 ni lo pawh hi kan i ngaihtuah khir teh ang u, cancer natna, HIV aids kan tih te pawh hi kan hlau thiam tawh lo a ni ti ru. Hri thar a lo leng a, tirah kan hlau em em a hun a lo kal a, kan hlau lo va. Kan hlauhna a bo va, kan himna kulpui Lalpa pawh kan bel peih leh lo mai thin a nih kha. Zu te, ruihhlo dang te, hurna te, hlemhletna te, mahni hmasialna te, chapona te in kan nun hi awih tlei kan tum leh mai thin. Chung zawng zawng chu kalsanin simin Lalpa hmain a lang u. Rawmbung 13 chang 11 atanga 14 ah chuan Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhir thawh har a hun tawh tak zet tih inhriat avangin chung chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rintirh lai ai khan kan chhandamna chu a hnai tawh si a. Zan hi a ral lek lek tawh a khua var dawn ta e. Chuvangin thim a thil tih te chu paih ila eng thuamin i inthuam ang u. Chhun a awm angin mawi takin i awm ang u. Mizo Kristian te hi chhun a awm angin mawi takin i awm ang u. A tak tak tur a ni tih mai mai a ni lo. Zu inbuai leh zu rui a awm lovin, hur leh inngaihmang a awm lovin, insual leh in itsik pawh a awm lovin, Lal Isua Krista chuan inthuam ulang, intisa chana puitling turin engmah insiam su. Lal Isua Krista chuan inthuam, Krista kan inthuam theihna turin amah ngai lo thei lovin khawvel hi tunah a rum a, engtin nge keini kan awm dawn? Harh a hun hle mai. Heng huna harh chhuak ngei turin Lalpa mah inngaitlawmin i kun ang u. Hripui hlauhawm tak Covid 19 avanga khawvel a buaia a khurh mek lai hian Pathian khawngaihna changa Lal Isua Krista siam thar i nih theihna tur te, thi thlenga rinawm leh nghet taka Lal Isua zuitu in nih theihna tur te leh chhungkaw lungrual Kristian chhungkua in nih theihna tur te in duhsakna Ka hlan che u a, thlamuanna ka hnuchhiah che u, keimah thlamuanna ka pe a che u. Khawvelin a pek angin ka pek loh che u hi, in thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau suh se, tia Lal Isua'n a sawi hi. A taka changtu in nih ngei theihna turin duhsakna ka hlan a che u. Thinlung in ngaitlawm apiang ka hnenah Lal Isua in lar sel ang. Lalpana thu thianghlim mal min sawm sak rawh se. Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat ser lo khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan ven sak che u sela. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim. Pathian engkim ti thei a malsawmna leh awmpuina te, a kaihhruaina leh thamuanna duhawm tak te chu khawvela tuartu mangang lungngai a awm zawng zawng te hnenah leh inzavaia hnenah hian chatuanin awm zel rawh se. Amen.